invite ti bai ve kule for into the first order ha kan lo en ho le anga mu no mi ti chuang khonga I min lo like sakim lo subscribe sak thau don ania atira chuan sia su kha lo langin Mr. Wang kha lo thon mel tak chuan in sia su bula chuan ama aji mountain akal ho khan sia su chu roi turin lo hril tur chuan an lo ti a chu ba ka Mr. Liu nen atang pon phalna an nei vek to thu hi lo hril mundang hi lo langin Jesu khan si ti tu nen na akal bolana anaw le zia yu te lo en kol sak tur chuan lo nget mekin jitir tu chuanin ikal du tak tak ami ti in alo zot a Jesu chuanin jong Biden po kha a super power wangin fortress chunga chengte son an mana chu achunga pon athleng lawang ti a soi thei si lawa hi alo ti a atan chu takal chu a himber tur thu hi lo soin chu mai ba ka midang ho an thi vek pon dam takin alo kirle tur thu hi alo hril zui bok chitir tu khanin karin danin chulai mun chu je chiang veu ani mo hi lo ti in anaw le zia yu te chu room alo bot sai sak tur thu alo hril zui ngal bok Jesu chuan hei hi ka puisa lo khol to sa ania ti pa in dollar zasari hi pe ka tuma anaw le zia yu lo en kol sakna man tu ra pek atum ani ma se chete to khan lo la du lo win zite to khania fi man chia ka la thin hi alo ti a ma se zia su chuanin liwan le zia yu in ichunga boina an thlen chuan imamo ang hi alo ti a ma se jiti tu chuanin lo la du chuang lowin chu aya dollar za som nga hi an omna mana ka lo lak sak mayang che hi alo ti a zan hi lo ni in Mr. Wang Khan Jesu bula chuan lungai reng su tu ma in hi an lo lua lawang chu lo ti in liwan le zia yu te chu skula chen tir kher an ngai lo thu hi lo hril zui bok Mr. Wang chuan chua pa in naktu ka kalom huang che lo ti in a chuak zui ngal ani an huwa anaw chuan Jesu chu kal lo tur chuan a lo ti ma se Jesu chuanin lungai mar chate ti pa in anaw bula chuanin kong ti ka hruai don alom hi lo ti in lo om chuan ama in alo le mai tur thu hi alo hril zui ngal bok Jesu chu ama a zirtir tu ne na apuisa pek bang kha zia yu lo pe in an mamo huna man atan alo ti ani zia yu chuanin ikal don tho chuanin I ei tur kalo pa yang che hi alo ti a ei tur awang om sia ti pa chuanin pek zui atum ma se Jesu chuanin lo du lowin ram hnuaya an thlen chuan ei tur chu a hmu mai tur thu alo soi zui an hnuwa atop nan ti in an clinic kha an lo en wang mai Jesu in anaw le zia yu atla fel nu chuanin anaw chuan zia yu bula chuan zia yu tinge ka u in puisa apek kherche ishia empty in alo zot a zia yu chuanin Jesu in anaw puisa apek do lo na chan chu atan alo om arin wang ani thu lo hrilin abula a him zok arin wang ani thu alo hril zui bok anuwa chuan Jesu chu thutlenga hian lo mu in peilo mel tak chuanin lo lu dro hi alo ti a meche pakhat ama aji mountain nakal zinga thu mel deuh kha lo langin chunu chuanin nang hi Jesu an ti chuan ni mo ti in alo lu zui bok tuti lai tak chuanin a system khan Jesu chu an ruala jing mountain nakal lo tur chuan alo ti zui a chu shia in Jesu chu alo ader le to a ma se sipai leader khan ader to lo tur chuan alo ti Jesu chuang ka kal don lo hi alo ti a chu vel a system khan order a complete awang chuan mi skill dang a copy le thei na tu alo pe zui bok sipai leader khan ikal don lo chuan ati lai tak chuanin Jesu chuang ka kal don ti in alo ti le a chu ama a mei chekul deuh khan lo shia in alo khisuk mai me chenu poimo mel deuh khan Jesu chu lo bia in khati mai tur kha lom ti in Mr. Liu nen atang pon phalna an nei to thu chu lo hrilin chu mai ba ka an kal lo chuan an che na a an chen thei to lo thu alo hril zui Jesu chuang ka hruai don che u chuan dollar sangkhat zali anga hi alo ti a me chenu khan sangkhat zali che mo lo ti in Jesu chuan ani chuan secret te ei tur te cho te bu fai te tui te min pek nga yang hi alo ti a me chenu khan dollar sangli zanga atok mai em hi alo ti Jesu chuan thil dang po alangai ati lai tak chuan me chenu kha thin rim to le in Jesu chuan tha e ka kal don chuan sipai leader kha akal ve thei lo thu hi alo hril zui bok me chenu khan lo rem ti in sipai pa kha hole mai tur chuan alo ti zui
อันนัวเจียสูจวนมีดังเฮาบุลาจวนอันนี้จวนตุนอัตรังจวนทีมเมทกันนี่ต่อเสียอินมิงปอกกันละเชบกสีเหล่าฮีอลาวตีอามาเซอินละเชลาวเดียวปาคันรีฟิวจีเฮากันทีมเมทปุยงายเหล่าตีอินไกด์ไม่อินีค่ะอิทิลตีตูเชียลาตอกฮีอลาวตีอาจุดที่อันสวยลายจวนินจูเจียนจูฮีเหล่าชัวกินเหล่าอินเมเชียตีร์ปาจวนินอามาอาสิไปลีดัดทักตัวอันนี้ทัวเหล่าสวยจุยอันมานี่อินชาร์สอาตันตูทัวเหล่าชิลจุยบอกอินละเทลาวเดียวปากันมิสลิวเอเจนอันนี้ทูเหล่าชิลินเหล่าอินเมเชียตีร์จุยงาลบอกมิสลิวจวนินมิดังเฮาข้าเหล่าอินเมเชียตีร์ปาจวนินนุลากุลดิโปข้าอามิงเหล่าสวยจุยนุลาจินเหล่านี้สุดที่อันนี้เมื่อเช้าที่จวนหูจวนมิสเตอร์จูจวนชาอันนี้จวนกันช่วงจุยต่อดอนอามีฮีที่อินกัลันตุมาเซอินละเชลาวเดียวปาคันเจสูจูอัชวงจวนจวนอลาวพัลลาวอิริมเชซีที่อินมอเตอร์นุงจวนช่วงตูรินอลาวที่อาเจสูปอนเอ็งมาสวยลาวจวนอัชวงเวไม่ยาสุดที่อังคัลตูจูมีปุยฮาวินอันลาวเอ็นเลียมาที่จงฮีนิพอดเซนิดังอากันเอ็นเลียเท่าดอนนี้คอปปี้ไรต์เอาอมลาวจวนินin vayin bye bye vekula